Hei kan hriat angin hrileng avangin inkhawm pangai kan nei thei lo zel a, zaninah pawh hian a khawhar thlak zawnga thlir chuanin a khawhar thlak ruih mai a, kan hruaitu nen kan thupui hawngtu leh kei kan ni mai a, a pangai inkhawm chu. Kohhran thlirna lam atanga thikna dik tih lah han thlir chuanin hmun thenkhatah chuanin an zai an lam a, inzui kual mup mup a, marawh chu Kohhran biakinn erawh chuan kan ti hlei thei hrih, kan ti a remchang hrih bawk si lo va, hall thenkhatah an khat mup mup a, biakinn chu zanin pawh heti hi kan ni a. Tiang zawnga han thlir chuanin khua har khawp mai a, amaherawh chu hun eng hun tha zawk Pathianin min la pe ngei tur a ngai ila, Kohhran hote tawngtai zel ila. Zaninah hian Pathian thu kan chhiar duh chu Jeremia bung 17 chang sarih leh chang riat thu hi ni a. Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chu eng a thawl e. Tui kianga thingphun lui kam a zung kai, khawlum lo thleng pawh hlau lo, a hnah te hring reng si, khawkhen kum pawisa lo rah chhuah thulh chuang si lo ang hian ni a ni ang. Tin thupuan. Bung thum, chang khat tawp lam leh chang hnih thu. I thil tih zia te ka hria, thi reng sia nung hming i put hi. In veng la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mit hmuh, ka Pathian mit lung zovin ka hmu si lo. Lalpan a thu malsawm rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Chungnung bera kan Pathian min hmangaihtu zaninah i kohhran hote inkhawmna hun tha tak nei min siam sak leh a. Tum danga ka inkhawm ang ni lo mahsela Lalpa i hminga helai biakbuk inthianghlim a inkhawmna kan neih mek te leh YouTube lama Lalpa he inkhawm chhimtute leh la chhim zel turte pawh thlarau hmun khatin Lalpa min pawl la, nang inkhawih te min chen chilh ang che. Zanin ei thu kan puan chhuah turte nungin Lalpa nangman min puan chhuah sak la, kan zavai tan nang inkhawih te mal min sawm sak ang che. Lal Isua Krista hmin chung chu ka rawn dil a che. Amen. Zaninah hianin Pathian thu tawi te a han sawi kan duh chu a hran pain thupui chiam pawh ka vuah hran lo va, point hniangin ka then dawn a. A point khatna chuan a hmasa berah chuanin eng dinhmunah nge i din, eng dinhmunah nge ka din tih hi Pathian thu darthlalang a hmangin han sawi kan tum dawn a ni. Tun rawn sawi tak khan hmasa berah chuan eng dinhmunah nge i din chiah, eng dinhmunah nge kei hi ka din ve chiah tih hi a hre chiang ber chu keimah ka ni a. Tin, nang pawh Pathian lehna in inkar kha eng dinhmun chiah nge tih hre chiang bertu chu nangmah tho i ni a. Pathian thu chuan nichina kan chhiar takah khan thupuanah khan thireng thireng sia nung hming pu, Kan nih leh nih loh zawhna lian tak mai min zawt kulh mai ni. Zaninah hianin hei hripui leng avangin hun rei tak a inkhawm thei lo kan hre vek a, khami karah khan keini rawngbawltute tin Kohhran mipuite tin rawngbawltu a inngai lem lo, amaherawh chu Lal Isua Krista neitu ringtu Kohhran hote hi eng dinhmun chiah nge kan din? Vawiinah hian thi reng si hian nung hming nung hi nung hming pu lek hian ka lo nung tawh em tih hi kan inzawh a ngaiin ka hria. Chu chu kei pawh ka inzawh ngaiin ka hria. Pathian hian min han teh ta se, thi reng chunga thi reng sia nung hming pu tehna hi awm ta se, min han teh ta se, kei pawhin ka kawk sang viau mai thei sin. Tin, nang pawh kha i lo kawk sang ve viau mai thei sin. Zaninah hian Kohhran ho chet vel na awm lo avang leh Pathian thuain pawl ho na awm lo avang te, hmananga kan kal hup hup thei lo avanga Ngaihṭha thutluang thutluang nuna i lo awm ringawt a nih chuan Pathian hian min la teh dawn si engtiangin nge min teh ang tih hi kan inngaihtuah ngaiin ka hria. Kan Pathian ni hman dan te mahni theuh pawh an inchhut ta ila, kan chhehvel thawm te pawh an ngaithla ila, a nihna takah chuan Pathian ni kan serhna boruak te pawh hi a tla hniam duai duai tih a lang reng a ni. Pathian ni ah te kan leng huai huai a, kan infiam a, tin hnathawh pawh kan thulh chuang lo thenkhat pawh thenkhat phei chuan. Committee te leh tin tlawmngai pawl hrang hrang te pawhin thil hrang hrang program siam nan te pawh kan hmang chho ta zel a nih hi. Chuvang chuanin vawinia hian kan dinhmun dik tak hi a ram pum huap leh keimahni mimal ang pawh hian han inentail a, eng dinhmunah nge kan din thi si hian nung hming pu lek hian kan lo nung em tih hi kan inenfiah ngaiin ka hria. Nichin khanin kan thupuiah khanin eh, kan thupui zirah khanin natna leh harsatna a lo thlen a lo thlen lo hi chuan Pathian hi kan mamawh ta lo emaw ni aw tih ngaihtuahna hi mihringah te hian lo awm thei khawp mai. Hripui leng a ro a lo chhuah tirh lai vela kan hlauh dan te, tin Pathian mamawh nia ka inhriat dan te, Chutih lai mek chuanin khawchhak tlang dungah Mizoramah lir a nghing reng a, vawi engemaw zat a nghing nawn tluk tluk a, khatih laia kohhran hote leh ram mipui pawh kan thinlung a dup zia leh Pathian lam kan hawi zia han ngaihtuah hian tuna hetia lo ralmuan tak hnua kan boruak kal dan leh kan nun dan leh kan chet vel dan han thlir hian A chang hi chuan Pathian kan ngaihsakna hi a tlahniam duai duai a, Pathian kan mamawh ta lo emaw ni aw tih hian kan rilru te hi awm ta em ni tih hi zawhna lian tak zawh tur hi awm a ni. Zaninah hian nung chu a che chhuak thin a, tin Pathian thuah chuan nung chu nung chuan rah chhuah a nei thin a. Nichina Pathian thu kan chhiat tak khan Jeremiah khan Engtin nge tih kha? Tui kianga thinphun, lui kama zung kai, khawlum lo thleng pawh hlau lo, a hnah te hring reng si, khawken khawkhen kum pawisa lo, rah chhuah thulh chuang si lo ang hi an ni ang a ti a. Chumi chu mite a sawi chu Lalpa ringtu a sawi na a ni. Hei khawkhen khawkhen kum kan pal tlang a, Kohhran hote hian, tin kei rawngbawltu hian rah ka chhuah em? Kohhran hote leh rawngbawltute hian rah kan chhuah si lo a nih chuan he khawken kumah hian Pathian tu Pathian thuin Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni a tih kha kan ni lo tihna a ni em? Kan in en a ngaiin ka hria. Tuinung lui Lal Isua Krista kianga thingphun kan ni em? Tuinung lui Lal Isua Krista zungkai rawngbawltu, ringtu, kohhran mi kan ni em tih hi zaninah hian kan in en ngaiin ka hria. Khawkhem kum a lo thleng chiah a, rah kan chhuah thei miah lo a, ke kan pen thei miah lo a, kan chawl der a nih chuan he khawkhem kum lo thleng hi kan hma lama inbuatsaihna hun atan haw u kohhran hote hian i hmang ang u. Kei pawh hian chu chu ka inbuatsaihna tharna tur atana ka hman a tul hlein ka hria a ni. A pahnihna chuan ti leh nghal tawp mai ang. Enge kan buaipui ber? Enge Kohhran hote hian kan lo buaipui ber ti teh ang. Hun engemaw chen hei tunah chuan ka inkhawm tan ve thei dawn ta ek ek a, lawmawm khawp mai a. Hemi chung pawh hian enge Kohhran hote hian kan duh ber a, enge kan mamawh ber, enge kan thlir ber, enge kan buaipui ber tih hi inzawt leh ta ila. Lal Isua Krista hi kan buaipui ber em? Lal Isua Krista hi kei leh kan chhungkua hian kan duh tak tak em tih hi zaninah hian in en ngaiin ka hria. In en ngam ang u. Chumi kan in enna atang chuan keimahni pawhin hmasawnna tur kan neihna kawngah te, kan thlen chin ata hmasawnna ke pena kan rawngbâwl hna kan hlen loh hlen tur kan neihna kawngah rah tha chhuahin ka ring a ni. Kan in en si loh chuan, kan in en let si loh chuan hnung kan tawlh zel, kan hnung tawlh zel ang tih hlauhawm a ni. Mahnia kan biala Kohhran Hmeichhia report ah chuan, Hri len lai khanin inah hei Kohhran hote kan inkhawm theih loh avangin a mahni inah Chhung inkhawm neihna hun te, Pathian pawlna hun te tha tak, hun remchang tha em em kan nei nasa em em a, kan nei tam em em a. Mi tam tak hi chuan kan nei pawhin ka ring a. Amaherawh chu kan chhunzawm zel dan, kan follow up zel dan hi enge an enge nih tih chu ngaihtuah tham fe chu ni tawh mai thei a. Kohhran hmeichhia report ah khanin Kristian chhungkua khan kum hmasa in kan tla hniam tlat. Kha kha zawhna ngaihtuah tham tak a niin ka hria. Family Church kan ti a, Kohhran inkhawm thei lo mahse Family Church tha tak kan ding a, hei hi a lo tha em em a ni kan tih lai hian Kristian chhungkua tehna funga pawi tehna fung pawimawh tak chu chhung inkhawm neih leh neih loh chungchangah te a ni a. Khami kawng khan kan tlahniam tlat si nih chuan enge awmzia ni ta ang le? Hmasawn kan va ngai em tih hi zaninah hian chumi ah chuan enge kan buaipui? Kan chhungkua hian enge buaipui? Kan chhungkua hian enge duh ber? Kei mimal hian enge ka duh ber tih hi kan inngaihtuah nawn, kan inzawh nawn a ngai a ni. Chanvo rawngbawlna kan neih khawngaihna avanga kohhran kal tlanga kan chan thin te kha tangkai taka hman hleih theih a ni tawh si lo va. Khami karah khan a rawngbawlna hi a tih theih lo alawm mawle tia kan awl der a nih chuan Pathian mit hi kan tlung zo ang em? Kan inkhawm theih laia inkhawm Kohhran rawngbawlna hri leh hripui len hma ti teh ang. Hripui len hma a Kohhran hna tul, Kohhran hna hi tul em em a, thlarau bo te hi chhan chhuan tul em em a, KTP angah pawh mi hla te hi chhan chhuan ngai a, bak leng a, mawng pawh hung hman lo a, inah pawh awm hman lo a, kar tluan tluan a kan buaina thin te kha, kha rawngbâwl hna kha a pawimawh lo ta ni chuang miah si lo va. Zaninah hian eng emaw chu kan tih a ngai a, engtin emaw chuan ke kan pen thar a ngai a. A pawimawh ta ber chu Pathian thu chuan, Tho la, i Pathian ko rawh a ti a. Pathian hnena ta chakna kan lak a ngai a, Pathian Pathian tan kan insiam thar leh a ngai a. Rawngbâwl hna hlen turin min ti a, kan dinhmun hi eng pawh ni sela, Kan thlen chin ata hmasawn turin Pathian thuin min ko a ni. Hei tunlai election lai te a ni a, boruak hun lai te a ni a, kan buaipui khawp mai a. Kum dang aia AMC inthlan a boruak a kanna chhan an tih te pawh hi a nihna takah chuan kei ka lo thlir ve dan chuan Kohhran program te, rawngbawlna te program te a awm bawk si lo a, mipuite hian kan bawh nasa hle ni hian ka hria. Thil sual chu ni hran lo, amaherawh chu hawh u tunah hian Pathian tan Lalpa i tan ka rawn inhlan thar leh a, i lamah siam thar turin hmasawn zawk turin tlawm tlawm pawh tlawm pawh dawn lovin zah pawh dawn lovin Nunga i rawn bawl thar leh turin Lalpa, i hnenah kan rawn inhlan ngawt mai a ni e, tia Pathian hnena kan kir a. Pathian duh dan zawng leh a kohhran rawngbawlna hi kan ngaihpuah, kan ngaihtuah a, kan buaipui thar leh tak zet zet hi a tul ta in ka hria. Chumi tur chuan kohhran rawngbawltu zawng zawng te, kohhran mipui zawng zawng te rilru thar pu ila, hma lam pan thar leh turin Eng din hmunah pawh ding ila, kan thlen chin ata hmasawna Pathian lam hawi leh turin leh Lal Isua Krista buaipui bera kan dinhmun eng dinhmunah pawh ding ila, kan dinhmun in en chiang ngam a Lalpa lam hawi turin zaninah hian kan zavaiin tho ila, Pathian ko ila, Lalpa lam i hawi ang u. Tiin kan han insawm a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Lawmawm e. Kan hun hi kan thuin a awm lo a. Kan tih pangngai kan tih theih loh mek lai hian chhungkaw tan chuan a va remchang em tih theih a ni ve bawk. Kan ngaihdana hun tha lo nia kan hriatah hian Pathian thu chuan. Remchanna lei zel rawh u a ti a ni. A lawmawm e. Le kan ding anga Lalpa tawngtaina tawngtai ila ka inkhawm kan tin dawn nia. Tawngtai ang kan Pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanah an tih angin leia min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemnaah min hruai lut chuang che. Mi sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuana i ta ni si a. Amen.